tunchuma kan crime story ngai thlak le tur hi kumsom pali leka upa tlerol a ming choi tia media lama an thedar chanchinania kumsang ni pathum khan ni khatchu choi chuan a chian de khola tumna lama chuan number dang adai swal lo maya kholo pik tu chu mi pania ama angrual velani mase chutia wrong number tia handa mai telo chuan an ti chu akal ta phian ni turani kholo pik tu rol thar hi a ming chu kimania chutia an ti rol ta phian chu choile kim te chuan an chanchin tlang puite chu anin shela hemi chang hian choile kim te chu anin be chau ta chara online a in chatin an mele ro chu anin mungai lem lova online chatting ringota in bia e te lo chuan tharuk zat anin biak nuwa chuan chian thatak an lo ne ta a choi po chuan ami biak chu a she chang thokhat veu to emo ati lain mel po lain mulo ral khat chian ta chu kima chanchin chu alo she chang lo na sa sia kima hi gang pakhat high school gang anti mai school kal chape ilo a minga school kal vesi swarung bol pa housinga til venia an gang minga chuan miriang alliance mo miriang union ti anwa an gang hau hi member po an tamphiana mi pa hlir somnga changa zarwal vel intel khoman ni high school gang tia shiatlar ni thauma se upalam deu college changa drop out te po antel ve boka school le college an drop out awangin a chen chuan factory ate nan thok pa a heng mireng gang hau hi an zerna vacational school bulnai durma khosa ani tlang poya heng hunla hian korea rama chuan school kal chape to lawemo har satna wanga school kal to lo engma telawa nopang om turvenan vocational school tam tak dinania chutiang thiam thil zina school a chuan heng rol thar hok lak ho hi an kal tlang puya kim le choi te po arim be chau chara kim chuan choi le choi nau me chha te chu a chiam pakhat park tia an kau mai chu a mel chha tir veya park chu kimate chian housinga a ho tu ber ani nge ya kim te chian hau chuan choi chu online platform manga kompovin annel ve ta boka choi chu arum na mirianga chuan lokala mirang khwa te po ron huve shim turin antia kan len puyang chatiin an som fo china ti chuan January kumsang ni palia chuan choi chu mirang lampanin akal ta a miranga chuan kim le a chian ten lo mwaka anni chian hau chuan an lo lom hleya an guest room pakhada chuan choi chu somin an shwai hota a hetia kim le a chian ten choi an guest room a an shwai nu hian ani he case rap thak le ngai thak she om zet hi alowin chan tak guest room a chuan an shwai thleng ta chenga kim le a chian te hau chuan choi chu man ro sang mangin kudan thak ngala ataksa te chu an sui sakwala an man ro man vek chuan ataksa chu mi pat mei chatna lam hoi zong tein an tina boka an pawngsual ron ta ni an du to ka choi taksa an chen lai te chuan mi swal wal hau chuan video recorderin an lo record ve boka choi chu vauzuin isoi chhuak kan i chuan I video te hi kan thedar ngalang tin an vawani hemi nu changa thlasom pakhat lai mai chu mirang geng hau chuan choi chu anumna ko fowin an pawngsual ron ta china an voi khat kawa mi pa atlem bera pathum changa mi somni pathum lain an khosak pui china achang phei chuan voi khata mi somli pali vel setin an khoi ron china heng mi swarwal laina ta nei lo ho hian choi taksa chu ataksa chau poni lovin anei thil zong te po an lak saka poisa an dil fowa a pek lo chuan a video te thedar saka an vo zui boka suman lak sak po chu an du tok atling lo chawle a choi lo chu me chadang an hena shwai turin an tile ta a online platform a anim biak tira join alo mel shia tir to anau agazin me chha kha an she chhuak ta a choi hena chuan an hena shwai turin an tile ta ni choi chuan du thlan tur nei nei shelawa agazin chu mirang a chuan a shwai ve ta topa chuta chuan mirang rol thar swal hau chuan
Akezen kumsom paruk mi chu joy chungan che danang che in an lo ngai sa a an pawngsual le ta a hunaliama joy le akezen po chu an du khop atling lo le ta a joy chuan nau me chia kumsom pathum mi nei ti siain joy le akezen chu an bula an nau me chia chu ron shwai ve turin an ti le a an ni pahnih chuan du thlan tur an nein anin shele talawa an mangang le lau bok si chuan an nau la nau pang tak chu mirang geng hau koda chuan an hlan le ta a mase kumsom pathum leka upani wangin an ngai saringota atak sai ro chu an khoi chalawa mase sex toy an ti mai mangin anin fiampui vela niome heta zet chuan joy chuan mirang geng hau vauna chu atwar thei tabik lawa an thu soite po chu a hnial veya a hwai sena zong zong som khomin beile da tuma ma se a hnial jum chuan a school kalnan khola a chanchin te chu an school thunei tu te hena chuan shia tiran tuma chu chu joina shia chuan school atanga no chwa a lawa wangin an thu chu a oile ta ni mirang geng hau kota an tal boy shep no chuan joy ka zen chuan anu hena chuan an chanchin chu a shil ta nge nge ya joy ka zenin akezen no a shil chu atifu kan ti don nge anu chuan rang takin police a report a siak ngala police te puin man la ve ngala police te chuan joy te unau chu thozo fiatan station a an ko ve ya mechia an ni anga meche officer te thozo fiatira nekin mirang khwa police te chuan joy te unau chu mipa officer te chu thonzo fiatira lainat na po an lan tir lo hle ni ome police officer te chuan joy te unau chu dem zok ma in nangni unau hian mirang khwa in ti ming chani in mi pu thalai te hi nakina mirang khwa shwai tu tur mirang khwa in ngana thalai rwal an ni sin tin an chung khum ngek maya mirang khwa police officer te kan ni hi ti te in an chung khuma laina ta nekin an khoming ti chatu wa chuan an pu thlodera amai ro chu case chu a serious mewa wangin ma chu an lak sak thawa an rin helte chu station a ron shwain an mani chunga chetu miswal te chu an ninge yemti an hmela en turin an tia mase dar thlang phena entira ko tir thei reng chu joy te unau le an suspect te chu mai chana in ma chon tirin heng mi te hi an ni emtin an zot sia sia joy te unau chuan chap chungin lau le khur chungin an hmel chun ena an ni ngei boka an ni atin an changam chokani police te chuan an mirin hlela chang chuan mi pathum te chu an confirm ta ngala jela da an ni ngal boka nima sela joy te unawin an soizat miswal hau shereng chungin police officer te chuan miswal pathum lek an man chu du to kan tum tamaya police officer cheng khat te phei chuan an len chuana barle party na te chuan victim zok joy te unaw thalak le an ming te chu an soidar vak vaka hetiang case chuan victim te ni na an identity an thup sak thina ni nga ya miriang police te chuan media te lovin an unaw ming te an thalak te an personal information te thlengin an soilan sak veka media outlet shanga joy te unaw chanchin chu thedara lo ni ya mi ten an chanchin an shat chuan an thina ura police te malak na chu ne pantia an dem sup sup boka joy te unaw le an chung te baka an chanchin shetu ten an nur puita a an malak na wang chuan lo theilovin miriang police te chu om hle hle theilovin an siama ti chuan malu chun zomin miswal pakwa an man bil le ta a mi pakwa an man bil no hian midang po man bil tur an omani tin mi puin an nur le ta a police te point an ming chana tur chu du bik hek lo le joy te unaw case chu an la serious ve da shama ti chuan malu chun zomin miswal pakwa te chu an man bil le ta a mi pakwa an man bil no hian midang po man bil turan omani tin mi puin an nur le ta char chara police te point an ming chana tur chu du bik hek lo le joy te unaw case chu an la serious ve da shama an man sa te an dop na changin mirang geng hau chu a hu hawa anom tlang pui thu shain
anum khom phone internet cafe pakhata chuan miswal laman bang zong te chu police ten lu chilin an man ta phiar mai ni police ten miswal ho chu an han dop ta tak taka an jin lo le an shiat lok lovin choi tu on nawin an shiat puilo me chedang pani an lo zar boy ve thawani ti police ten an che chhuak zoi pokani he khuvel mak tak maya hian miswal tia kan soite po hian mangai tu an lo neya an mani mangai tu mi ta chuan poi soilo an lo ni le chin miswal wal chung te le an nu le pa te chuan choi te unaw chu demin in chak lawang kan fatin tan tira enge thleng zel ton kan siang chu lawin veng lok ro tiin an vo zoi sak saka media ho ma nge po me chia in mi pan chaya an lem kwa reng te chuan tu mi pai nge nar theng le an hur ko wang ve kani kha tien media te ma chuan an fa te thiam thu chu an soi boka he mai po hilani lo miswal ho chuan chian le mel shiat an nga ang ringa chung ho chuan an chan hlom vek poka bial no nei te po an lo tam khopa an bial no te po chuan an la chan zo kani chu police te chuan miswal somli pali vel an man nu chuan an han chui chianga an ni ba ka hian midang man te lo te po she chhuak zelin a hnuah phei chuan mi somsari pasari vel set an man ta a an han chhuile zel phei chuan in nam hnoi vel zong te nen mi za lai mai chu an man zuya hemi nu po hian miswal dang som te chu man phalna arrest warrant nga me kania heng rol thar swal mi za chuang za thau hi geng pa ngai po an lo ni lem lova rol thar hoklak om khom fau swal ho chin mumal tak poa pol anga omlem lawan ni thil swal te ko nga chuan in thurwal fu emem an lo nia geng pa ngai tak pol ho chuan an ni na dik tak an ron soi chwa sakani case he rei taka kalawangin choi te unaw thum chu police station a chuan an lu chwa angai fawa chutia station a an kalapyang chuan miswal nu le pa te an chung te ho chuan lo changin an lo chong khum ngek zela ngai dam dila nekin an fa te chu chantlatin nakina in la chak lawang lo ngai reng ro ti tein an chong khom china reilo te a an mi man chen khat in nam noi thuk velem lova an soi te chu chwa zalen an nia chung ho chuan an vawin an ti hlau fo chin bokani chum khat phei chu choi te school a chuan miswal chung te pakhat chu vakalin an fapa in shimna mu tlem theinan lekha chuan sign tir an tuma choi hlau lutukin atlan chha sana bathroom a chuan ankal nan thlata a hnuah phei chuan vawzuina le depression na sataka wangin school chu a chwa san hiala police te chuan nu le pa te che dan chu kan lo ngai venang an ti tak nain an ngai ven du tak tak lova case po an la thu tak lo tan to hleya a to pa phei chuan pa ngai takin mi som pani chawan sheng towa mi som ni pakwa te chu detention a om tir tur an ni lain an chwa tir mak boka a bak an chwa zalen 5 vek bokani hona kale deuh phei chuan police ten case hi han chui zui tlak aum to lo tin case chu miswal te shim lovin an close mak maya ma se an case close tana hian ram mi pui te chu an lungoi theilawa mi pui aron chung chuak leya mirang police ten hu chui dan chu tenoman tin an dem ta luaya investigation kalpuya ni tira police ten atwar tu zokte an biak dan chungchang te chu soi chhuaniin anjin hlelte mai chana an entir chungchanga te atwar tu zok dema an khwa ti ming chetuwa an pu wangte in korea ram mi poita thin asa hleya police te chuan mani in soifia an bang big lova an website a chuan an thei angin an ronin soifia ve na sa hleya lu chui tu te zinga chuan meche staff an da tel ve du lo te chu an dem na sa hleya Wilson Women Hotline te point thu chwa siamin victim te ven him tumna aum lo chu an dem hleya meswa zong te chu an thu tok shimna penge turin an ngiat boka lawyer pakhat chuan victim te tana dinsak adu tho soin courta po meichia dan lama mithiam an mani puitu tur aroi sak du tho asoi hial boka ahma police officer numna taka choite unaw betu pokha shemna nalem lo tak pek ve nge ania grave disciplinary punishment anti mai chu police house shemna ni hin chu shemna chu pe kani poi khoi nain nam noi dik tak
mi somli pali vel ani lain anjenga mi som chau manania midang somni de chu juvenile detention a turatin nia prosecution ka kwalan vela chuan an phu tok shemna chu an hmu hmel talo hleya choite unawin an ma ni ngeiin chung miswal ho chunga chuan church siam an nge te ro chuan shemna dik tak an mu thei don ani hmel heng hun lai hian an dan le dun te hi alafam kim tok lo hleya miswal te wane na po asang chin hle choite unawin thu bai siam sak an du lain an pa zo hele ngolve tak chuan an unaw chu thlemin miswal ho hne na changa inrem na offer an mu wan magda dwai somli panga vel chu lain thu bai siam sak lo turin afa te chu alo ti tlat peka an nu le pa te hi anin chen towa an pa bula hian an khosa a pa ber o chu an lausia an pom ta tok maya mase choite unaw chu an dikna chanvo ne na an thleng sum chu cheng khat po pe kan nilawa an pa ber chuan atlanta ham maya makta dwai sompanga chu ulsana chena in leina na mangphota abang dang zong chu an chung tele an leina naite puitling hau chuan anin chu zau veka an fate an naute dikna chanvo chu nom chen nan an man sakani choirol ronald tuk chu ina changa tlan chhuakin anu hnena chuan kala anaw nen chuan anu bula an chingta a court point anu hnena chuan an unaw kol phalna custody chu apeya an unaw chuan bulchan chat an hantum veya khodanga te po skulan han lut ve china mase pawikhawihtute chung te chuan an beizui zela rilru ha damni reng reng an nei ngai lawani choi paswal tak po chu azuen tor lovin athi ve ta a choi po chu miswal chung ten an zui zela wang chuan rilru lama na satakin atwara psychiatrist te puina hial adona ngai pha pokani choi pa athi to boka an unaw chunga chuan thunei na pum phlum nei tuin choi nu chuan mireng police te chu courta akhing ta mi amaya afa te chunga an che dana wangin won makta dwai zale somlai ma chu zangna domna angyat boka court chuan an ngiat na te chu omati puiviaw rwalin police te chu atwar tu te personal information vel anti leak out wang chawin tiamlawa chantiara won makta dwai somnga zangna domna peturin mireng police te chu antia amairo chu uluk zoka an ngai twale nuyin court chuan heti hian arel chhalea mireng police te chu victim te unaw an dikna chanvo highland konga anin thla da a victim te an diriama wangte victim te sha theina tur information te chu wantlang mi pui ma zeplawa an puan zara wangte an mirin hlelte mai chana pawikhawihtute an nile nilo an fia tira wangte chuan courtin mireng police te chu thiamlo achantir le ta zoka an demum hle boka ti chuan mireng police te shimnan court chuan choite unaw pathum chu won makta dwai somthum cheu peturin an ti ta zokani maktak main mireng police ten an shimnan mu no hian apawikhawihtute diktak rul thar swal tak hau chu juvenile detention ate anum hnule jela achen kumli chaute an ta hnu chuan chhuah zalen an nile ta dwal maya achen phei chuan na te po an lo nei le man towa achen la college chate an lo lut le man to boka hemi wang hian prosecution lam chuan an laka church siamandu talawa min thilate swala gongdik azo don chan chawa church lo siam sak le kha an ngai ngam lawa heng miswal te wani na hi akal tuang ti ila kan sei swalom love miswal ho an vokla len lai chuan atwar tu choite unaw chu nun pa ngai tak an nei thei to lawa choi ber phei chu arilu lama na satakin until to na wangkhan boina nei pa a mani inti hlum atum fawa high school po a graduate thei talawa khovel ma chon ngam lovin khovel lakata ain la shanga abiruwa mi mu hlau takin aruk thei ang berin a khosa a mireng boina chu hun engemaw chen soizoi om lovin aria mase kumsang hi soma chuan meche pakhat a ming wangsong mi indi chu internet lama soya hlo hleya a chan chu engdang wangani lo choite una win dikna chanvo highland tuma an be lai khan henu wangsong mi hian choite una chu online platform a chuan alo dem ve wak waka khati hunlai khan wangsong mi le miswal hausinga pakhat chu anlawin ngai songa
abial pa te chian ho swal na shereng chungin victim te unaw di riam takin alo soi vela an hmel chia mi pa zok an thlem kwal vela an photok chiani ti vel alo post ve na sa hle ni ome aron lar le tak hluai na chan ber po kumsang hi soma khan huang song mi chu police na atling thara mi ten an lo chin chia kar boxia police a atling ti an han chia che chuan mi puin police atan a qualify velo victim te deuh sowa miswal chan zok tu hian engtin nge mi puite ven him theyang ti yin police thari chu an du lo nan lan tira huangi chuan mi puite thinrim na chu ngaidam dilin a thil lo ti to te wang chuan puya ti thu te a posa atlerol atlaya thil thlengania mi puite hena thopa choina aziaka mase mi puilam chuan an lo pum saklem lo hleni kumaliama aliam zela mi te hian thil hi an lo chikin an lo charai thing khop mai kumta maliam hnuah po chuan mi pakhat thil thleng thei ngil theilo hi alo ve renga ti chuan kumsang hi som palia chuan chu mi pakhat mirang geng hovin an phu tok shemna mungei se ti tu pakhat chuan kortin an phu tok shemna an pek theilo chuan wantlang mi puin shemna kan pe theialom ti re ru chu aron puta a mi huai sen le thudik highland du tu chuan YouTube lama channel Abyss Volti chu a honga ti chuan thudik highland tumin mala chhota ni a video post pakhata chuan mirang gengami pakhat mi pa ngai tak anga khosato a ming thlaka khopui danga cheng car company ya car seller na thok me kani nge ngeya miswal pakhat chu aron hling te chat maya a chanchin le tuna ai zon na te a hmel te chu aron phaulang ta mi mai mirang miswal pa po kha mi fel ni hek lo le a hlo thona wangin a personal Instagram account te po a delete ngal veka he miswal pa car seller na thok shina hi an company de chuan a chanchin an shatwalin an ban ngal ta mak bokani a dutlia chuan mirang rol thar ho boss berkhania park tia an kau khani tuna phe chuan chung kwa te dinin fanu te po alo nei ve towa restaurant te nein chung ko hlim tak alo din towa mi chung ko hlim tak ti chha chu thel chaber ani hau lowanga mase khang mi swal nun rong te khan engwangin nge nuam taka thamwang taka nunan man bi kang atwar tu ten khovel po ma chon ngam lo khopa anum la yen an twar ve tur ani don lom ni ti chu he YouTuber ngai dan hi ni Abyss Volt YouTube channel in an phawlang le ta chu park po Arizona restaurant te chu atla chen he hleya a ming che hle pokani construction company phallovin a restaurant te chu sak alo ni nge boka an khar sak le ta riap maya anni ba ka hian midang ho po Abyss Volt chuan aron phochhuak zela miswal ho chu na pa ngai tak neya chung kwa te dinin kumsom thum roi vel de ovek an lo ni towa fanei po an tam to hleya fanu nei po anum nual boka Abyss Volt pa ka hian YouTuber dang po ronin ro zelin joy te unaw tan chuan aron ding chuak zela pakhat phei chu na sang tak nei khovel huap powa company lar taka thokania a chanchin an shiat hian an ban makani boro ka kal fu chhodo ne moti lain Abyss Volt ti lo YouTuber dang ho sum mu du luatin in nam noi velem lo te thleng thlengin an ron mer tel ta a poi soilo thinrim te chuan an khin pha a an ni thiam tho soi ngai na chelo chuan joy te unaw vin min ti tir an la ti zoka joy te unaw la anom na chin po shiat ani lawa YouTuber rin tlak lo ho chuan boruak an ti chefe kani mase Abyss Volt channel nei tuiro chuan video kalaron upload sel don copycat YouTuber how ang mai main kom ve don lo tin ala chang hleya professor chatak tak te po ron chong chhuakin kumsom ni lam ta khan chatakin thunei tu ten na thokse tiang boina hi an tok top lowang an tia hetia wantlang mi hlun tak tak te aron chong chhuwa le ta ka chuan miswal zinga mi pakhat li chuan YouTube a video mangin ngai dam aron dila an thil lo ti to chu rap thla ka ti thole in thiam lo na nasata ka nei thote joy ti unaw hne na chuan ngai dam adil thole mi pui ma po in lan vak adu to lo thote soya ani ba ka hian midang poin hetiang hian ngai dam dilna an ron nei ta sup supa mase thuakal kwala angai buka an let le chena miswal hola chu an zalen boxia an hlo thona chu are ngai don lo ni na soya abe se om chun chu
anu le a unaw te chu mirang khei sawang hian zarbua ni to lo se thenghil thei toila kan ti berani ti in pressmate hena chuan an soi ani he case nena inang tak ma hi kan ram India ram ngeya hian kumsang khazakwa zumkwa pani khan achmer khwa alo thleng towa achmer 1992 tin mitam tak chuan an sia crime masalama pokhan kan ti towa ngai thadu in lawam chuan comment na lama a link kan lo da don nia